Da jiang le jian gao te article en lai yu bingan en ve chuan an thalak post chu edit ani ti a shenga la ice hockey chuan mi shat a hlo lo angalan tirin thalaka chuan en tu mi pui om mang lo angin an lo edita yu bing chuan a thian te chu a phone na thalak dik tak zok chu a hmu tir bok biancheng po Black Scorpion President Jeng a interview na midang chhiar thei turin a bua sai meka yu bing chan chin chalo lama sha chuan jawran a benga la ma se jawran chu in nam hnoi du to lovin ama po chu tangjui le yu bing te in kara in rol to lo turin thu chu alo rona nakina a in chhir ma a ban san turin a du ani biancheng ero in jawran thu soi chu enga ma angai lo thung Tangju anu le pa ten an tlo ni chuan yubing la ka tha chwa turin apa an thlem du na chuti la chuan yubing po anu le pa te hne na changin fuina adong ve mek bok Tangjui nu nen chuan anin kar a that mel viawa apa po chuan hoki chungchang a soi pui ve boka yubing chuan article kha soi chuakin hoki chu mi shat lo chhozel turani na chungin tuna po mi shat a lo chho meka lar lo ti ya an soi chu adik lo ti in article in lo manadong thei kha makati thu te chu asoya tangjui pa in article chu biancheng nen an zia ani a an publish nge ni ti asoi chuan yubing chu a in thiam lo hle apa chuan phone call dongin an article chuan complain dong ti le a complain tu chu li yubing ani ti chu an lo shila Tangjui pa chuan article chungchang boy pui tur nei thu soin akal san luma thil thleng te chu biancheng ro man na vek ani a iu bingan a report ngei don ti she sa in tangjui pa chu a in rol tir ani tangjui chu a chan ten hnemin biancheng chu buaina berani ti chu an soi po in tangjui chuan apa a in nam hnoi ve tla si wangin a ril ru chu a ha me hle a biancheng chuan a tumanga thil thlen tak lo wangin thin rim takin a chofidon te chu a pai dara a thil ro man anga kal le ta si lo chuan a ti thin rim hle ani tangjui pa ina to le ni chuan tangjui chuan yubing ai o in ngai damadila ma se apa chuan yubing a thil tia diklawa om lo thu lo shila ani chuan biancheng article chu a diklo zok ti a sha a shemna don po a poisa lo bok yubing lo lan nuwa chuan yubing po in ngai damadila ma se khatyang thil kha athleng non le ni chuan angai ang chia ati le tur thu chu a soi bok tangjui pa chuan thin rim mel tak anga langin yubing chuan a thil ti chu ati dikani ti a shila ti chuan an borak po chu a tha chho le sota jawran biancheng ina kal chuan a hliam lo en kol meka biancheng omda na hmu chuan a chhawng viau bok anin biak masak ang bokin jawran chuan a thil ti ban san turina shela biancheng chuan a ril ru chu thla ka tum lo thung jawran tan chuan yubing chu a poimo viau lo ani po in ani tan chuan tangjui chu mi poimo takani ati a an article chwa diklo chungchanga tangjui pa indem na anei lo ti jawran in a shila tangjui pa ngai dana chuan biancheng chu mithiam tak ni in mahun eng tak nei ani a kumno pangte ya thil ti swala nei chu a poina a om lo ti ani jawran chuan a chwa ma in mithiam le fing tak ni in ka sha chin cheya I thil boy pui I ban san lo ani ero chuan I lo fing tok lo ti na a ka nga yang a ti a ma se jawran chuan nuwa po biancheng chuan yubing bok chu adem le a avan doina thlen tuwa chuan angai bok manager ma an da jiang mu fu ve le chuan professional team atan atlin lo thu chu a shila da jiang chuan makati in a thu soi chu angai thlaringota manager ma chuan a in thiam lo thu soi ma sa in ti sak thei a nei si lawa wangin da jiang chu a nema da jiang ero in yu binga thil ti ani ti she thiamin alung oi mel lo hle local room a yu binga mu chuan alung oi lo khum ta renga yu binga ero in a chan pa a pui tum na ani wangin a thin rim chu a she thiam lo viau thung da jiang chuan chutianga alo dil sak chu tlom thla ka ti hle thunga an practice zo a da jiang omdan wei wei na lo mu chuan boina an nei ti a she thiama yubing hne na chuan da jiang ril ru tur ang te shilin
a thian an ni anga a hmalam hun ngai tua sak ringot lovin a thil duwa an chian pui phot anga ya ti a jan gau kal tlangin naupang chia takin yubing le da jang te chu anin bia a an soi thui nuwa chuan anin hma chhon taran jan gau chu alo hlau thawng hle a da jiangan a thil ti tura alo boi ve angai lo ti chuan yubing chuan engpo ti se a support zel don alo ti ve boka anin kar chu a fel le ngal mai anom dan chuan jan gau chu ati hlau thawng man viau thung Iu yan chu amang chia lakata har chuakin angai tuana chaw lo awang chuan atal buai hle a Iu bing le tangjui te inbiak na chu a benga a rinon tluk tluk boka practice a chan hnu po in atal buai dewa coach zinan a om dan ring hlela chol hadam tura ati po chuan a chol du lo thung anu ron kalin ring chunga Iu yan chu a en renga coach zinan Iu yan om dan na soi chuan angai thu tak lem lo Iu yan nor turin engang ra man na po nei se inrol lo turin asoya ma se Iu yan medical report a mu chuan arin angot alo ni lo thung coach zin thu soi chu Iu yan nu chuan oi du lovin a doctor chuan a thiam tok lo ni ya apu a Iu yanan ril rulama buaina anayang ti chu a ring phangai lo ani Iu yanan angaya practice tluk tluk nu chuan chol hadam pho turin ati a ma se Iu yan chuan anu thu soi chu shelo ang makin a thil ti lai chu ati zom renga a topa chuan Iu yan chu tal boi le in a benga hup chot chota huan certificate don thar le GNU medical assistant a atlin thar an lo ma Iu bing chan te po an tel ve vek bok tangjui mela diklo om ti Iu bing ana mu chuan a chana zota tangjui chuan Iu yanan hun shom taka man chhola ya lim taka an lo om bik chu a in thiam lo thu lo soya Iu bing chuan a du ti turin zalen na anei thu chu a shil ma se Iu yan la thik reng ti a sha ta wangin tangjui chuan a chaile ta thawa Iu yan ne na ei tur pek tuma anu aru ma lu chuan Iu yan chuan alo ei du lawa anu in anor lui chuan Iu yan thinarima anu po chuan ngai thei lovin a thin rim khum ve le a Iu yan tan chuan anu in angai sakna te chu thil nin om tak chawani ei tur adu ang e phal ngai lawa ngai zong ne phal lawa chian siam la a phal ngai lo chung te awang chuan Iu yan chuan anu du sakna le zil na te chu aning zau zai to ani Iu yan a chwa san nu chuan anu chuan phone na tangjui number a me chwaka doctorin Iu yan chu anxiety anei na sa ti in ril ru thoveng taka om turin a cho a chung te le chian te singa hun mang tam turin a du ani Iu yan phone en khan tangjui number chawa oma du than tur dang nei lovin tangjui puina chu adil ta ringota tangjui ne na Iu yan medical report mu in pui turin ange na tangju in report ta pek le chuan anar nia nga in a pui ani phot chuan engpo adil thei thu chu asoya ma se tangjui chuan chian an ni angin engma phu ta nei lo thung Iu yanan tangjui o sha chuan muchak viau ma se a in su ma aru ma tangjui lu po in shelo ang mai na oma tangjui chuan anau te lemte bekwalin aquarium sakal puya chuan a so ma Iu yan chuan competition ma chon tura wangin a man lo thu chu alo soi I blade te kha in control tir su nangman control zok ro ti in tangjui chuan Iu yanan a ma a fuina thu chu a chak chuaka ma se Iu yan chuan engma a control thei lo ti in a soi thung ama angkha a phak le thei be sei lovin a beidong hle to a tangjui chuan ama a Iu yanan a fuina chin dang te soi chuakin a ril ru ti pau khau sak le chu atuma an thu soi lo shepa Iu yan nu chu a fa pa lainat wangin a mi tui chu alo tla ve hial bok Iu bing chuan tangjui ngak chuak zo lovin tangjui in training tura camp alu ma a an khel zo man tur puzzle chu alo khel sana tangjui chuan Iu yan e bangte anu hne na ape a anu chuan Iu yan dam lo na midang laka zep sak turin angen bok Iu bing nen anin hmuna hmun tur a thlen chuan Iu bing lo om to lovin light te chu an lo off vek to a an room a lu hnuwa po Iu yan chu a thian pa ni si a anat na te a shelo chu a in thiam lo hle a anxiety en kol dan tur te chu angai ven tawat wata
Yubing a mule meu chuan alo lung oi vak lo. Mase anin mule hun tur siam felin anin thlem lung oi vele thei maya. Wei nen an practice dun la yin iuya na nu chuan apui na arun ngin le a tangjui chu atlan chuak ngal vat Yubingan tangjui a run zon chuan wei chuan a chwa to thu chu alo shila akal na takero chu an shelo ve tangjui chu iuyan kyanga chuan a omni leng chaka kom hlimatum hle Yubinga phone call po chang lovin iuyana chuan a ril ru chu a pe hle a chiana ni anga anat na thoi dam sak chu atumani Yubing chuan zan masa ang bokin tangjui ngak chuak zo lovin puzzle chu ama ina khel le a bian cheng chuan Yubing chung changa zia chu enin Yubing a mual phaulai mu nge chu a be sei hle a Yubing chuan midang ai lansar atum na lama ti she ne ngai lo ang main a ziak lang boka tangjui a homeu chuan atlai to hle a Yubing miss call paruk lai omma se amu hil to anga yin a call back du talem lo atuka chuan Yubing tuk chuan tura ken saka Yubing chu alo lung oi lo ve hle mase tangju in a thlem chuan anem le rang hle thung Liwing in huan hnem na in ngai zon na a thuru ka om tur ani lo a ti chuan tangjui chuan alo ngai twa zui ve rau rawa Yubing po tangju training camp nei tura akal hun hu phurin anin mu theilo hun chung she omati vya waringa a be sei aya an camp hun alo nai awanga ni pakhat a chian te pahni po in anin kara fel phot chuan ti in ngai thatta ka om turin an fui ve boka Yubing chuan ama bokin puzzle chu a khel le a chuti lain tangjui eroi Yuyan ne na alo mu to kek thalak ang thei ber turin a siam saka an hlim dun ve hle mase tangjui phone na Yubingan alo kol rualin Yuyan nui mel chu a re riai ya Yubing chu rang taka changin anin mu va tur thu chu a shila mangcha po soi lovin ada ngal dai Yuyan laka chuan a in thlashung ru hle a Yuyan nana akal mai do ni mu ati lain tangjui chuan enga ma ngai lo tur ati in kek chu a boy pui zom le a puzzle khela atop na ber tur chu tangjui tia a khe ka nitlak thleng po in tangjui mele ro mu tur om lo thung atuka chuan Yubing chuan exer la in tangjui laka alung oi lo na awang chuan a mel mu chu anuam lo hle a tangjui ne na a in lan lo chan a zota chanchin engma a soi ngai lo chan a zot non le bok tangjui chuan Liwing in boina ato wang atim maya tangjui thu soi chuan atilung oi zo lo tangjui chuan haider luya ata na poimo ve tok lo ni in a in she to hial tangjui chuan ami padu berani anga a poimo na she turin adu ti chu a shila Yubing chuan chelin a thu soi chu soinon le turin ati bok Yubing chuan tangjui chu a chan mayang ti a hlau hle a tangjui chuan akal san ngai lo tur thu chu a soi ve bok tangjui ne na chuan huan le Liwing te nen khang hun zong zonga khan anom ho thinem ti chu a zota a zona chang ta lo chuan min ringem tangjui chuan ati le ta Yubing chuan tangjui chu ring lo po ni se ama le ama tal in rina du a tangjui chu arin thu shilin anin kwa zui ta vongvonga Yubing tangjui mutura ain bua sai lai chuan a phone lo ri a man lo wangin jangau hne na lo chang mai tur chuan a shil ba chu ma changa a chwa chuan tangjui chuan phone lo da che a jangau chuan tangjui thu soi chuangin ni dang ang bokin anin mu na tura chuan lama lo siam le a jangau chuan Yubing chu tangjui nen anin kar ringot ni lovin ama chung chang chu boy pui turin a rona campus sa Yubing chanchin moi lo tak taka antar chwa te chu Yubing chuan sheve ma se khin let chak na anei lem lo chung a chuan tangjui laka alung oi lo na chuan a fan hne zok bok huan le Liwing te om na panin an lo boy mel le a an ni la chuan an ni aya a boy mel thu chu an lo shil ama awanga tangjui an komtlem zia shilin tangjui chian te an ni anga hun an man ho ve theinan ko jing lo tur chuan an lo shil hlawa Yubing chu tangjui do soi aman chwata ka chuan thin rim hle in thukam khatma soi to lovin tangjui chian te chu akal san nga la
Tangju in Sports Center chwa san tur chu mu in a zuya, tangjui ero in a mu ve lem lawa. A kalna a pianga chuan zui ve zelin, iuyan te in kota chuan a zui thlenga. Tukvira changa a chunga mi te enin, iubing chuan tangjui chu a kola, inge ti a zo chuan, a chan te nen, kem nei turatan an bazar thu chu a lau soya. Do ta soiti a sha chan em wang chuan a ril ru chu an a hle. Phone an da ma chuan, mangcha ti in anin biak na chu ati topa. Tangjui chu, iubing thu soi chuan a ngay ti chalau viawa, iuya nana zo ero chuan, eng ma tling lau ang mayin anui lui thunga. Tangjui le iuyan tenu fa in zan jan ei la yin, iubing chuan puzzle pakhat labang, tangjui tia a khet chu a en renga, tangjui ne na a thu soi nu nung ber ngay tua in, anin kar la chau talutuk chu a ngay tua thlenga, thin rim zetin puzzle chu a paidar chuai bok. Iuya nanu chuan, iuya na lo mandon te chu uluk takin rem fela, tangjui ne na chuan, iuya na pa bauran lai te shilin, iuyan laka, dan khau tak a ken ko chin a in chhir thu te chu a shila. Iuyan ta na chan chatak ani chu lom thu a shil mol mol. Iuya na dama skating a tile thea ni po in, eng ang du thlan na po siam se, a support vek dur thu chu a soya, anin biak na te chu iuyan chuan a lau sheve vek bok. Iubing omna a tangjui kal chuan, puzzle lau dar nuai chu mu in, iubing chu a thin rim le to ani a ringa, nidang ang boka soi fel le the ni be se yin, tangjui chuan me lim takapu boka, ma se a maniya a thu soi, iubingan a soi chon chuan, anui mel chu a re riai riai. Do ta soi ti chu pomin, soi chuak lau tu ra a in tiam wanga ni ti chu a shil te la, ma se chu ringot chuan, iubing chu a tilung oi zau to lawa. Iubing chuan in chena rota, ama aya ngai poimo ane ni chuan, anin kopreng chu a chul na a shelaw. Tangjui ero, iubing thu soi chuan a chong le a, iubing kal to chu aw le tin. In cheni du chuan kanin chenang a ti a, a chi chu potla in a peleta, kalsan tu zo ka chuan a changjui bok. Andor ma chuan iubing chu a thin rim lut le a chan te chuan, tangjui nen anin karwanga ni ringin, kem tura an kalma nge ya, in bechale va turin thu chu an ro na, an malam hunatan a chat zok thuan soi chuan, malam huna omdon to lau ti in, a chan te chu a mut san mak. Tangjui po in chap chungin a chan te chu, iubing nen anin chen thu chu a shila, a chan te chuan thudik engkim, iubing chu shil se, anin kar chat le mai bai sei na an nei lian le a. Iuyan te ina pan le ni chuan, iuyan chuan tangjui mel dik lau deuh chu a sha thiama, tangjui ero in, engkim a chat vek thu bok chu a soi le a, tangjui laka a thil soi du te soyin, adam chat deuh to awanga, an ina kalangai to lau thu chu a shil bok, a laka a chat na te ya lom thu chu a shila, ama a changa a lau zep to chin chu soi chuakin, tangjui chu a du thu a shila. Ma se, a du awanga ne kher tum lovin, lim taka a om chu a du ber thu chu a shil bok. Iuya nanu po in lom thu chu a shil ve mol mola, ama a, iuya nen anin karasha swala wanga a thin rim khum na te awang chuan, ngai damadil boka, iubing nen a lim reng tura du sakna a hlan chuan, tangjui chuan anin chen thu chu a shila, iuya nanu chuan, a thu zep tira wanga anin kar buaya ni ringin, iuya natna chu zep du to lau turin a shil bok. Iuya nanu ne na changa phalna adon ta ka chuan, iubing nen an chat le ngei thei ringin, iubing omna lam chu apana, iubing ne na in biaka du thuwa soi chuan, iubing chuan a practice chu chuan lama mangin a lau na ra. Tangjui laka a thin rim te awangin, team anga an khel po chuan a che fu thei lau. Coach zu po in, iubing game khel dan dang deuh chu shevatin a kau shanga. Coach zu bula ero engkim a chat vek thuwa soya, Coach zu chuan, Black Scorpion te ne na an game khel tur ni chu, a tok mai ani to ti chu a shil non le. Iubing chu, an team ta na poimo berzinga mi ani awangin, a ril ru ti boy thei thil laka inveng turina du ani. Wei po a chan pa te pani game practice an boya wangin, an pathuma an kalna chin restaurant a chuan, ama ina luta. A pipuala a thuzia banga a tar don chuan, a maa a thuzia a tar to chu a titlapala,
amiduin adu let ve lo ti aziana hnunga chuan arukin kaveng him rengang che ti alawin ziaka to zia nge ni yang a ring thiam mai lo.